Apocrypha chhiar chhunzawmna Ezra lehkhabu pahnihna bung sawm pakhatna atangin inlar tum ngana. Zan hnihna ah chuan mang ka nei a, tuifinriat atangin mupui lo thlawk chhuak ka hmu a, thla sawm pahnih leh lu pathum a nei a, ka thlir reng a, khawvel pum hliapin a thla chu a zar ta a, Kil tin atangin thli a lo tleh a, chhum a zing mum bawk a, mupui thla atang chuan a let zawngin thla dang a lo chawr chhuak a, mahse eng tham a ni lo te tak te a ni. A lu pathum chu an muhil a, a lai ta ber, a dang aia lian pawh chu a muhil a. Ka en reng lai chuan mupui chu boruakah a thlawk chho a, khawvel pumpui leh a chhunga mihring zawng zawng lalah a tang ta a. Leia thil engkim mai mupui thu thu angin an awm ta a, tumah kalh ngam an awm lo. Mupui chu a ke a ding ka hmu a, a thla te chu a bia a, in thang harh rual vek tur a ni lo, in thawh hun ruat zelah chauh tho ang che u, ka lu te hi an tho tlai ber tur a ni, a ti a. Ka han en ngun a, aw chu mupui lu a engmah atanga lo chhuak a ni lo a, a dul atanga lo chhuak a ni tih ka hmu a, a let zawnga thla lo chawr chhuak kha ka chhiar a, pariat a ni. A ding lama thla pakhat chu a inzar parh a, khawvel pumpuiah a lal ta a, a lal a tawp hnu chuan a bo ta daih a, a sul hnu chhui tur engmah a awm lo. A thla dang pakhat chu a inzar parh leh a, rei tak chhung a lal a, a lal hun tawp dawn a hmasa anga a bo A bo tep a, Aw ina hnenah, Ngaithla teh, khawvelah i lal rei hle a, i pil bo hmain he thu hi i hriat ka duh a ni. I hnuah tumah i lal chen chen lal tur an awm lo, i lal hun chanve pawh an lal lo ang, a ti a. A thla pathumna pawh chu a inzar parh a, a hma a mite ang bawk khan a lal a, a boral ta a. A thla dang zawng zawng pawh chuan thu an inneih chhawk a, an boral zel a. Ka thlir zel a, a ding lama thla te tak te te kha an intiparh ve a, pakhat chu rei lo te a han lal ve a, mahse a bo ve leh mai a, pakhat pawh chu a inzar parh ve bawk a, mahse a lal ve thei lo. Thla lian sawm pahnih leh a thla te pahnih chu an bo ta vang vang a, mupui chuan Lu muhil pathum leh thlate paruk chauh chu a nei tawh a, ka en reng a, thlate pahnih kha lu ding lam bera awm hnuaiah an tawlh lut a, a dang pali te erawh chu an awmna ngaiah an awm zel a. Chung thlate pali te chu an inrawt khawm a, thuneihna chu an tum ta a, pakhat chu a han inzar parh a, a bo ta mai a. A pahnihna pawh chu a han inzar parh a, a hma a mi aia rang mahin a bo ta a. Thla dang pahnih pawh chuan thuneihna chuh turin an inrawt dun a, chutia an inrawt lai chuan lu muhil pakhat a laia awm, a lian ber kha a lo thang harh hlawl mai a. Lu dang pahnih pawh chu an lo harh ve a, thla pahnih thuneihna chuh tum te chu an ei zawhpui ta a. He lu hian khawvel puma thuneihna a chang ta a. Khawia mi chungah pawh na takin a lal ta. Thla ten an thuneihna an inlek aia nasa khan a thuneihna chu a lek ta a. Ka en reng a, lu lai ta chu a thla te ang bawk khan a bo ta thuai a. Lu pahnih kha an lo awm a, anni pawh chuan lei chungah leh a chhunga mite chunga thuneihna an chang ve a. Ka en reng lai chuan a ding lam zawka lu khan a vei lam zawka lu chu a dawlh ta mai a. Aw ka hria a, Ezra, i hma lam en la, i thil hmuh kha ngaihtuah teh min rawn ti a. Ka han en a, sakei bak nei thinrim ni awm tak hi ngaw atangin a lo chhuak ka hmu a, mupui chu mihring tawngin a bia a. Mupui, i hnena ka thusawi tur hi chungnung bera thuchah a ni, ngaithla teh. Ka khawvel awp tur leh tun khawvel ti tawp tura sakawlh pali ka ruat te zingah nang hi a la awm chhun i ni. A palina i ni a, i hma a sakawlh te kha i hneh ta a. He khawvela i awm chhung zawngin thudik pawisa miah loin thlabar zetin mite i awm tir a, i ti duh dahin i bum bawk a. Tu pawi khawih lo awm ve hle hle te i sawi sa chiam chiam a, thudik sawitute i hua a, dawt ching te i duhsak a, mi hmui ngil te in leh lo i tihchhiat sak a, I pawisawi lo te bang i thiah sak a, chung nung bera chuan i chapo zia leh i intih vei zia a hria. Engkim ti theia chuan a khawvel siam chu a han thlir vel a, a tawp hun a lo thleng ta, hun tawp ber a ni ta a. Chuvangin mupui, i boral hun a thleng ta, i thla hlaipui hlauhawm tak tak te, i thla te chim awm tak tak te, i lu rapthlak tak tak te, i ke bawr tin ṭhem ṭhum te nen, i taksa engmah lo nen i boral a hun ta, i tharum rorelna ata khawvel pumpui hi a chhuak ang a. Amah siamtu Pathian rorelna leh khawngaihna dawn beiseina chuan a ti thar ang, a ti a. Bung sawm pahnihna. Sakei bak neiin mupui chutia a biak lai chu ka en reng a, mupui lu la awm chhun chu a bo ta daih a, Thlate pahnih, lu bula tawlh phei te kha lal tumin an lo thawk a, mahse an rorel chhung chu a tawiin a buai hle. Ka en reng lai chuan an ral ta mai a, mupui taksa pumpui chu a alh ta hluah mai a, lei chuan a hlau em em a. Inlar hrilhfiahna a ipik thlak em avang leh ka hlauh em avangin ka thangharh ta a, chung nung bera thil rel dan chhui ka tum vei a, hetiang thil hi keimah chungah ngei ka thlen ta a nih hi, ka rilru a hah lutuk a, ka chau der ta mai. Zan ina ka thil hmuh hlauhawm tak avang hian ka tha neih chhun pawh a thum zo ta, chung nung bera a tawp thlenga mi ti chak turin kan dil teh ang ka ti a, tichuan ka tawngtai ta a, Hotupa leh Lalpa, mi tam zawk aia fela mi ngai a nih meuh a, ka tawngtai i ngaihthlak chuan chakna mi pe turin ka ngen a che. Aw Lalpa, he inlarna hlauhawm tak awmzia kimchang takin min hrilh teh. Ngaihtha takin min awmtir rawh, he hun tawp entir tlakah mi ngai a nih phawt awm si a, ka ti a. Pathian angel chuan, Inlarna i hmuh hrilhfiahna chu hei hi a ni. Tuifinriat atanga mupui i hmuh kha i unaupa Daniel-a'n inlarna a a thil hmuh Lalram palina kha a ni. A hrilhfiahna i hnena ka sawi hi hrilh a ni ve lo. Lalram zau tak, a hma a awm aia hlauhawm zawk a lo ding tep a ni. Indawtin Lalsawm pahnih an lal anga Lal pahnihna chu a dangte aiin a lal rei ang. Chu chu thla 12 i hmuh awmzia chu a ni. Mupui lu atang ni loin a dul atangin aw i hria a, chu mi awmzia chu hei hi a ni. Lal an in lal an inchuh chiam ang a, Lalram pum chuan a chhiat phah ṭhelh ang. Mahse a chhiat phah em lo ang a, a chakna ngai a awh leh thuai ang. Mupui thla lian atanga thlate pariat lo chhuak i hmuh kha, chu ramah chuan lal pariat an lo awm dawn tihna a ni. Mahse rei lo te chauh an la lang a, kawng ro an su teh chiam lo ang. Chu chu ram vanglai velah pahnih chu an lo lal ang a, a chuai dawn lamah a dang pali chu rei lo te an lal ve ang. A dang pahnih erawh chu a hun tawp dawn ruaiah an lo lal ve chauh ang. Lu pathum muhil i hmu bawk a, chu Lalram ral dawnah chung nung bera chuan Lal pathum a rawn din ang a, ram chu an rawn tung ding leh ang a, khawvel pumah ro an rel ang, an hma a awmte zawng aia rawngin ro an rel ang tihna a ni. Heng Lal pathum hi mupui lu tih an ni. Mupui thil sual tih an ti puitling ang a, tih tur hmabak chu an hlen ang. Lu lian ber bo kha i hmu a, lal pathum zinga pakhat chu a khum lai zawlah a thi ang tihna a ni. A dang pahnih erawh chu indona hmunah an thi ang. Pakhat chuan a pakhat zawk kha a that ang a, ani pawh chu hun tawp indonaah chuan a thi ve ang. Thlate pahnih, lu ding lam ber bula tawlh lut i hmuh chu chung nung bera chuan a tawp dawn tep thlengin anni hi a zuah tihna a ni. Rei lo te ro an rel a, a buai hle tih i hmuh kha. Ngaw atangin sakei bak nei thinrim lo chhuak i hmu a, mupui a biak lai i hria a, thupui a sawi leh thil sual a tih te avangin mupui chu a hau tih i hre bawk a, sakei bak nei chu Messia entirna a ni. Chungnung beran ani chu an hun tawp dawn thlengin a chelh a, Davida thlah a mi a ni a, a lo kal ang a, roreltu ho chu a rawn hau ang. An suahsualna te, an thil sual tih te leh Pathian duhzawng an zawm loh avang tein a zilh ang. A nungin rorelna ah a hruai ang a, an sual avangin thiam loh a chantir ang a, a ti boral ang. Midang, ka rama la awm, ka mite chu a khawngaih ang a, bawi an nihna ata a chhuah ang a, ka hrilh tawh che, rorel ni hun tawp chu a thlen hma chuan hlim takin a awmtir ang. I mumang neih kha chu chu a ni a, a hrilhfiahna pawh chutiang chu a ni. Chungnung bera chuan he thuril hi nangmah chauh hrilh tlakah a ngai che a ni. Tichuan, i thil hmuh zawng zawng kha lehkhabu ah ziak la, hmun him takah thawk ru rawh. Tin, i mite zinga mi fing deuh deuh, a hrethiam awm leh thup tlat thei awm te zirtir ang che. Hetah hian ni sarih dang i awm leh tur a ni, a ti a. Miten Ezra an tlawh. Ni sarih a ral hnu chuan khua a kal a haw loh thu miin an hriatin a rethei a hausa an za in an lo kal a, i chungah thil tisualin i pui kan sawi em ni? Engtizia nge mi thlahthlamin heta i awm reng? Nang chauh hi zawlnei kan neih chhun i ni ta. Grep huana grep bawr la loh loh awm chhun, zan thim a khawn var, thlipui tleh a lawng chawlhna Thli up ang i ni a, kan tuar nasa hle tawh lawm ni? Nang leh zelin min thlahthlam chuan midang ang bawk khan Jerusalem kangah khan lo kang hlum ve ila a tha zawk tur. Thi ta te ai khan kan lem chuan loh hi, an ti a, an tap ta vak vak a. Israel mite u, inti pachang ula, lungngai suh u. Chungnung beran a hre reng che u a. Engkim titheia chuan in mang a na hai lo e, ka kalsan che u a ni lo e, ka thlahthlam hek lo che u. Jerusalem mang ang leh Temple chhe ta tan a khawngaihna dil a tawngtai turin hetah hian ka kal a ni. In za in harh rawh u, in zingah ka lo kir leh mai ang, ka ti a, an ṭin a, khawpui lamah an haw ta a. Inlar tum rukna, inlarna. Angelin mi hrilh angin chutah chuan ni sarih ka awm a, engmah dang ei loin thil ṭo thil ṭo te chu ka ring a, sa reng ka ei lo. Bung sawm pathumna. Ni sarihna zan chuan mumang ka nei a, ka mangah chuan tuifinriat atangin thli a lo tleh a, tui a ti fawn but but a, ka en reng laiin tuifinriat atang chuan mihring ang hi a lo chhuak a, chhum zingah chuan a thlawk ta a, a hawina lam apianga a thil hmuh te chu an khur a, a tawng hria apiang leh mei bula khawi hnun tui ang maiin an tui zo ta a. Ka han en ngun a, chhiar sen rual lo mi tam tak ka hmu a, tuifinriat atanga lo chhuak do turin hruaikhawm an ni. Chu mi chuan tlang sang tak hi a rawt a, tah chuan a thlawk chho a. A tlang rawt chu khawi lai hmun a mi nge, khawi ram a mi nge hmuh ka tum a, ka hmu thei lo. Amah do tura lo kalkhawm te chuan an hlut hle a, mahse bei turin an inpuahchah tho a. Beih tuma mi tam tak amah rawn pantute chu a hmuhin hriam a lo lek ve lo. A ka atang chuan mei lui ang a lo chhuak a, a hmui atangin mei alh thli ang, a lei atangin mei ṭek thlipui ang a lo chhuak bawk a. Mei lui te, mei alh thli te, mei ṭek thlipui te chu an ṭang rual a, amah rawn beih tum mipui chungah chuan an ṭuan ta a, an kang ral ta phiar a. Thawk leh khatah mi chhiar sen lo a tam chu an ral ta a, a vap leh a khurim tih loh chu engmah a awm ta lo. Ka thil hmuh chuan mi a ti ka reng mai a. Tlang atang chuan chu mi chu a lo chhuk a, mi tam tak a ko khawm a, heng mite hi remna duh mite chu an ni. Mi chi tinreng an lo tel, a then chu an hlim hle a, a then chu an lungngai a, a then kut leh ke phuar an ni a, a thenin Lalpa pek atan midang an rawn hruai a. Inlarna hrilhfiahna. Ka hlauh em avangin ka thangharh ta a, chung nung bera hnenah chuan ka tawngtai a, Lalpa, heng thil mak pui pui hi entir tlakah min ngai a, ka tawngtai i lo ngaithla a, khawngaih takin ka mang awmzia pawh hi mi hrilh teh. Heng thil lo thlen huna la dam te tan a rapthlak tur zia ka ngaihtuah a, dam khawchhuak lo te tan phei chuan a rapthlak lehzual dawn si. Hun hnuhnunga nawmna khek chu an chen ve dawn lo a, Pui an ti em em dawn a ni. Dam khawchhuak te tan pawh a va rapthlak dawn em? Ka mumanga ka hmuh ang hian hlauhawm leh buaina tam tak an tawk dawn si a. Chhum ang lek a boral a, ni hnuhnunga thil lo thleng tur hmuh loh ai chuan heng hlauhawm tawn tlanga a tawp thlen chu a tha zawk ka ti a. Ani chuan, Inlarna i hmuh kha ka han hrilhfiah ange, i zawhna te pawh ka chhang ang. Hun tawp thlenga dam khawchhuak te chungchang i zawt a, a chhahna chu hei hi a ni, Heng thil hlauhawm rawn thlentu vek hian engkim ti theia hnena thil tih tha leh rinawmna chhekkhawm nei te chu a rawn hum zawk dawn a ni. Thita te ai chuan dam khawchhuak te chu an ni hlawh zawk em em dawn a ni tih hrechiang rawh. Inlarna awmzia chu hei hi a ni. Tui finriat atanga mi lo chhuak i hmuh kha. Chung nung beran kum tam tak tawh inpeih sa diama a vawn thata chu a ni. A khawvel siam chu a chhan chhuak anga, dam khawchhuak te tan awm dan thar a siam sak ang. Thli te, mei te, thlipui te a ka atanga chhuak i hmu a. Fei emaw, hriam dang emaw hmang loin rawn beih tumtu mi tam tak kha a ti boral a. Chung nung bera chuan a khawvela awmte chu a chhan chhuah hun a hnai a tihna a ni. A hnai ta tihna a ni. Chutih hunah chuan a ngaihna hre loin an awm ang a, an indo tawn ang. Khua leh khua, ram leh ram, hnam leh hnam, sawrkar leh sawrkar an indo ang. Chutiang hun a lo thlen chuan ka hrilh tawh che chhinchhiahna te kha a lo awm ang. Ka fapa, tuifinriat atanga lo chhuak i hmuh kha a lo lang ang. A aw an hriat chuan hnam tinrengin an chenna ram an chhuahsan ang a, an indo pawh chu an indo pawh chu an theihnghilh ang, a rualin an lo kal dum dum ang a, i manga i hmuh angin chhiar sen an ni lo ang. Hnam zawng zawng ka fapa do turin an inthurual ang. Zaiawn tlang chhipah a ding ang a, Jerusalem thar sak zawh diam chu tu pawhin an hmu ang. I manga tlang rawt i hmuh ang khan kut a sak a ni lo ang. Ka fapa chuan hnam lo pungkhawm chu an thil sual tih avangin thiam loh a chantir ang. Thlipui khan chu chu a entir a ni. An thil tih tum sual tak chu a puan zar sak ang a, hremna an tuar tur chu a entir bawk ang. Mei khan chu chu a entir a ni. Dan hmangin awlsam tein a ti boral vek ang. Mei ṭek khan chu chu a entir a ni. Remna duh ri tam tak a kohkhawm i hmu ang a, heng mite hi Hosea lal laia sala hruai Israel hnam sawmte chu an ni. Heng ho hi Assuria lal Selmaneseran a man a, Euphrates lui chhak lam ramah a awm tir a. Hnam sawmte chuan chu rama Zentel hlang zinga awm chu an duh lo a, chhak leh zual ram mihring la chenna ngai loh ramah an kal ta a. Chutah chuan anmahni ram ngeia an zawm theih loh dan chu zawm that theih an beisei a ni. Euphrates lui kai har tak kai an tum lai chuan Chungnung bera chuan thil mak tak a ti a, lui chu a hnawh a, an kai ta a. An kal tumna ram Arzaret an tih chu a hla hle a, kum khat leh a chanve kawngah an thang a, chutah chuan an awm ta reng a, heng hun hnuhnungah hian an lo haw leh dawn. Chungnung bera chuan luipui chu a hnawh leh ang a, an lo kai mai ang, remna duh mi tam tak. I hmuh khan hei hi a kawk a ni. Ka ram thianghlim chhunga chambang tuna Ka ram thianghlim chhunga chambang tuna i mi la awm te pawh hi an tel ve ang. Ka fapa in hnam tin mi tam tak lo kal khawm a tih boral hun chuan a mi la awm te chu a hum ang a, thil mak tak tak a tihsak ang, a ti a. Kei chuan, Lalpa leh hotupa, Engtizia a tuifinriat atanga lo chhuak nge a nih? ka ti a. Ani chuan, Tuifinriat mawngah enge awm tih tuman an zu dap chhuak thei lo. Chutiang bawkin ka fapa leh a rawn kalpuite chu hun ruat lawk a thlen hma chuan tuman an hmu thei lo ang. I mang hian chu chu a kawk a ni. Nangma hamthatna tur i ngaihtuah lo a, ka tan i inhmang zo a, ka dan i zir a. Chuvangin he thil hi hrilh i ni. Finna zawngin i dam chhung i hmang a. Hriatthiamna chu nu ah i nei a, chuvang alawm chung nung bera chuan i lawmmanah heng hi a entir che ni. Ni thum hnuah ka lo kir leh ang a, ni thum hnuah ka lo kir leh ang a, thil mak thuk leh zual ka rawn hrilh ang che, a ti a.